Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Chanchin tha Luka ziak bung 19 chang khat atanga chang sawm. Tin, Isua chu Jeriko khua a lut a, a chhun pelh dawn a. Tin, ngai teh, mi pakhat a hming Zakaia a awm a, chumi chu chhiahkhawntu hotu a ni a, amah pawh a hausa hle a. Tin, Isua chu mi engang nge a nih hmuh a tum a, mipui avangin amah lah a tawi si a, a hmu thei lo va. Tichuan, a tlan khalh a, a en turin theipui kungah a lawn a, chumi kawng chu a rawn zawh tur a ni si a. Tin, Isua chu chumi hmun a thlen chuan a dak a, a hnenah, Zakai, lo chhuk thuai rawh, vawiinah inah ka thleng tur a ni, a ti a. Tin, hmanhmawh takin a chhuk a, hlim takin amah chu a thleng ta a. Tin, chu chu an hmuh veleh an zaiin, Misual hnen thleng turin a luh tak saw, an ti a, an phun nawi a. Tin, Zakaia chu a ding a, Lalpa hnenah chuan, Ngai teh, Lalpa, ka sum zat ve Pathiate hnenah ka pe ang a, tin, tu lakah pawh thil eng pawh lo hlep rui la, a lehliin ka rul leh ang, a ti a. Tin, Isua'n Zakaia chung thu a sawi a, Vawiinah he inah hian chhandamna a lo thleng ta. Ani pawh Abrahama fapa a ni si a. Boral te zawnga chhandam turin mihring fapa hi a lo kal a ni reng a ni, a ti a. Lalpan a thuthianghlim kan zah tan malsawm rawh se. Amen. Aizawl khawpui total lockdown in kan awm mek a, kan hrileng velin min tihbuai em avangin harsatna kan tawk nasa a, heng karah hian kan mamawh tak thlarau lam mamawh te chhar chhuak turin Lalpa thu Kan han puan chhuah tur te hi ngun taka lo ngaithla turin kan ngen cheu a ni. Kan chairman in a rawn sawi tak, a rawn chhiar chhuah tak kha kan thusawi tur chu ni ber mai a. Lal Isua leh Zakaia intawn dan atang hian zir tur tam tak awmin ka hria a. Bible chang lar deuh mai leh mi pawhina an sawi hlawh tak niin ka hria a, chutih rual chuan keimah pawhin tun hma atanga ka lo ngaihpawimawh em em thin a ni a, chuan inkharkipnaah hian Lal Isua kan panna tur zia sawi nan he thu hi ka rawn thlang ta a ni. Lalisua leh Zakaia intawn dan atang hian chhandamna zawngtute leh Lalisu Krista ringtu te kal zelna tur chungchang thute pawh hi zir tur tam tak awmin a lang a, chuvangin he thu pawimawh tak hi i lo ngaithla ho ang u. A hmasain Zakaia awmna khua hi Jeriko a ni a. Jeriko chanchin hi tlemin an sawi hmasa ila. Jeriko hi kan Bible-a khua sawi zingah hian khaw lian leh hlun tak, a hlun ber zinga mi a ni a. A awmna hmun hi a rema nuam a, a tha em em a. Chuvangin. A hming pawh a thang thin hle a, tung a tam avangin tung khawpui an ti thin a. A hmun a nawm leh remchan em avang hian chanchin ziaktu Bible chanchin ziaktu Josephus-a chuan Palestine rama Palestine Palestina ram zawnga hniam hnar ber Pathian awmna hmun tiin a lo sawi a ni. He hmun hi Jericho en thla tura Israel ten an tirh nawhchizuar Rahabi'n a lo umna hmun kha a ni a, hmun pawimawh tak a ni. Tichuan, Josua khan a han enthlak tir hnuah khan a han bei ta a, Pathian tanpuinain hneh takin a han la ta mai a. Chutah chuanin thil mak deuh mai Josua hianin Jeriko khaw chungchang thu hi sawi a nei a, chu chu Tu pawhin he Jeriko khawpui a rawn din leh chuan Lalpa hmaah an che dawngin awm rawh se. A fatir chanin a lungphum a phum ang a, a fatum ber chanin a kul kawngkhar a din ang a lo ti kher kher mai a. Chumi awmzia chu Jeriko a hnen hnuah khan e tuin emaw he Jeriko khua hi a rawn din leh a nih chuan a fapa upa ber chanin an an khua lungphum a phum ang a, a kulh an tun din leh dawn pawh khan a fatum ber a fa naupang ber a thi ang tih kha a lo sawi a, Lalpa hmaah an che dawngin a awm ang. Tih khan a lo sawi tlat mai a. Bible zirmiten an sawi danin he khua hi engemaw chen chu luah lovin a awm niin a lang a. Chuan hun tlai deuh tawhah khan Hielan a a rawn din thar leh ta a. Chuta Jeriko lungphum a phum lai chuan a fapa upa ber Abirama a thi a, a chan ta a. Tichuan a kulh an siam tha leh dawn a, a a kulh lungphum an phum lehna turah khan a fapa naupang ber Sekupa chanin kulh kawngkhar a din leh bawk a ni. Thil mak tak he Jeriko chanchinah hian a lo awm reng a ni. Tin, Jeriko hian a che zawng pawhin chanchin a nei ve a, a ram kha nau chhiatna ram a ni tih kha a ni a, nau kha an chhiat zel mai a, nau piang kha. Amaherawhchu Elisa zawng nei hmang khan Pathianin a siam that tir leh ta niin an sawi a. Tichuan, kha ram nauchhiatna ram kha nauchhiatna ram ni tawh lovin Zawlnei Elisa khan a siam a ni. Tin, thil tha lo tak mai a hming thanna pakhat chu he Jeriko khuaah hian Heroda liana kha Lal Heroda liana kha a thi a, hei hi a chenna khu a ni a. Thurochhia a lo pek chu ka tih hunin he khua a mi pawimawh zawng zawng hi that vek ang che u, ka thih rual a tap an lo tam theih nan tiin thu pek kha a lo tha a. Chuvang chuan Heroda lian a tih ni chuan Jericho ah hian mi pawimawh zawng zawng an that a, an tap nasa mai ni awmin an sawi a ni. Chutiang taka history nei chu a lo ni a, amaherawh chu a hnu lawkah Lal Isua Krista hunah khan damna leh mitvarna hmun a lo ni leh ta a. Tisa lamah pawh tum leh hriak rimtui thing Basam an tih leh Rose par rimtui avangin a hmingthang em em a. Chutiang bawkin an sawi dan chuan thlarau lam hriak rimtui leh rose par mit varna leh chhandamna avangin he Jeriko hi a hmingthang em em leh ta ni an ti a. Lal Isua hunah khan Lal Isua chu he mi kan thusawi turah hian rawngbawlin a kal a. A kal zel a, Jeriko khua hi kal tlanga chhun pelh a tum a, Jerusalem a kal tumin a awm a ni. Jeriko a lo thlen hma lawk hianin mitdel kutdawh kawng sira awm chu a ti dam a. Miin mak an ti em em mai a, chu chuanin mipui tam tak khanin an lo hlut ta hle mai a. Hemi Jeriko kawng hi Trans-Jordan bial atanga Jerusalem panna kawngpuiin a pal tlang a, hmun pawimawh a nih avangin chhiahkhawntu te pawh engemaw zat an awm a. Chhiahkhawn zingah hian hotu an la awm a, chung zinga hotu pakhat chu Zakaia hi a ni a. Zakai hi chhiahkhawntu pangngaite hotu a nih avangin a a dinhmun pawh a tha a lo niin a lang a. Juda ho ngaihdan hian chhiahkhawt te hi misual leh group ching tiin an lo sawi thin a, misual te zingah an chhiar tel thin a ni. Chutiang chu Zakaia no class dan chu a ni a. Tin, kan Bible hian Zakai hi a hausa hle ni tih a sawi a. Bible in hausa a tih hi chu an hausa viau tura ngai ta ila. Tichuan, Zakaia hi A nun han en hian Bible in a sawi lo na a, a awm dan tur ni awm chu chiang takin a lang theiin a hriat a. Chumi awmzia chu Zakaia chu hausa a awm thei a, tin kam ding a ni a, khaw khata parawm a ni ve ngei mai tih a chiang a. Tin hotu lal kan tih zingah Jerusalem chu a khawpui a pawimawhin a lian avangin officer tam tak an awm ang tih pawh a rinawm a, chumi zinga pakhat chu a ni a. Chuvang chuanin kha mi a din hmun atanga thlir kha chuan lungawi tak leh lawm takin awm tur nia a ngaih thei a ni. Amaherawh chu a nun chhungrilah hian tuihalna amah titlai lotu engemaw tak a neih niin a lang tlat mai a. A chhan chu a awm dan han en hian Lal Isua hi misualte thian a ni tia an sawi hi a lo hre lawk tawh a ni mai thei a. Tin, chu lovah chuan mitdel te kha tidam a ni tih te pawh kha an khawbul lawk a nih avangin a hriain a rinawm a. Thil dang zawng zawng ai khan Zakaia khan Lal Isua a lo kal dawn a, Jeriko a chhun pelh dawn a, Jerusalem-ah a kal dawn a ni tih a lo hriat khan, Amah lo hmuh ngei kha mamawhin a inhre ta tlat mai a. A rilruah Isua mamawhna kha a lian ta hle a ni. Chuvang chuanin thil dang zawng zawng aiin Lal Isua a lo hmuh kha a tan thain a hria a, a dah pawimawh ta ber a ni tih kha A chiang khawp mai. Chu mi ti chiangtu chu hei kan naupang lai khan Primary School ah te kan rawn kal a, kan hotu te Sub Inspector te an lo kal chuan kan lo hmuak a, hi Pilpurei te kan lo ti thin a ni. Amaherawh chu kawng dunga a lo hmu chak a thing a lawn ho ang chiah kha chu naupang zingah pawh mi a lampang deuh hlek Thawi deuh hlek ho tih tur anga ngaih a ni thin a ni. Chu chu kan Zoram ngei te pawh a lo ni tawh thin a ni. Tichuan Zakaia hi remchang hmuh hram tumin Lal Isua lo kal hmuh ngei ngei tumin a lo kal ve ta a an hmuahna hmunah khan. Jeriko khua luh hma ni ngei tur a ni a, Jeriko khua awm dan hi kan hre chiah lo a, a hmuna kan zuk kal te khan Zakaia theipui lawnna bul vela thing lo la awm te pawh kha khami kal zel ang khan an lo sawi a, khatah khan an lo hmuak a. Mipui khan an rawn zui tam nasa tawh mai si a, Zakaia kha a tawi si a, chuvangin Lal Isua hmuh ngei a duh si avangin theipui kungah a lawn ta a ni. Hei hi mi thenkhat chuan zirmite zingah pawh hotu lal ve tak, mi hausa tak hian Lal Isua hmuh duhin theipui kungah hian a lawn dawn em maw ni le? Inah a lawn anga chu chu theipui kungah lawn angin an lo ngai mai te niang a ti tein an sawi a. Mahse langin chutiang lam chu niin a lang lo va. Zakaia hian Isua kha a hmuh theihna tur a nih phawt chuan a nihna, a hausakna, chhiahkhawn hotu a nihna, a lalna zawng zawng kha a ngai pawimawh tawh lo va. A hmasa berah Isua hmuh Kha a dah tlat tawh avangin thinlung ruakin beisei neiin Isua a hmuh theihna tur nih chuan theipui kung a lawm mai kha a tih tur ah ngaiin a nihna lam theihnghilhin a lawm ta a ni tih hi mi rin dan leh an sawi dan tlangpui a ni a. A ropui hle mai a helai thu hi engtin nge Zakaia'n kha ti em Em a an nun kha a tih hniam thei a, a inngaihtlawm thei a, Lal Isua a mamawhna a hriat theih zawk. Tunlaia kan sawi dan chuan Thlarau Thianghlim in a sawm a, Lal Isua hmaah kaikuna Isua chu baibuk turin Thlarau Thianghlim in a sawm a, chuvangin thil dang zawng zawng theihnghilhin Lal Isua lo kal kha a lo hmuak a, theipui kungah a lawn ta a ni tiin kan sawi thei awm e. Tiang chuanin Zakaia hian theihtawp chhuahin Isua a hmuh theihna tur a nih phawt chuan Thei kunga, theipui kunga han lawm a, mi ina an eu leu te pawh engah mah pawisa lovin Lal Isua hmuhna tur a nih phawt chuan a lawn ta mai niin a lang a. Hetah hian thil mak tak mai chu a beisei ang ngei chuan mipui tam tak nen Isua chu an lo kal ta a rawn zui mup mup mai a. Tichuan, Zakaia chuanin, Isua hmu ila eng emaw tak ka ti ang tih a beisei ang tih chu rinawm viau a. Amaherawhchu, theipui kum atanga lo en a, eng ang mi nge ni tih hriat te a duh niin an sawi a. Mahsela chu airil zawkin Zakaia thinlung ruak hi Lal Isua'n a hmaih hauh ta lo mai a. Thil mak tak chu, theipui kungah Zakaia awm a lo hmuaktute pawh engemaw zat an awm, a rawn zuitu tam tak an awm bawk. Chutichuan, Lal Isua khan Tumah a biak hma khan theipui kunga Zakai a awm kha, Zakai, lo chhuk thuai rawh, vawiinah inah ka thleng tur a ni, a ti hmiah mai a. Helai te hi a pawimawh khawp mai a. Tichuan Zakaia chuan, Hei he lovin, ngaihtuah dang nei lovin, hnialna nei lovin theipui kung atangin hmanhmawh takin a chhuk ta a. A in lamah chuan Lal Isua nen an inzui phei ta a ni. A hma pawha lo Tauh lo tauh tawh a Farisai te, Sadukai ho te leh mi tam tak lehkha ziaktute pawh an ni ang e. Saw misual te hnenah a then leh tak saw, a kal leh tak saw, Zakaia zui chaw an ti ni tur a ni a, Zakaia in lam an pan phei chu an lo phun nawi nasa hle mai ang. Isua an hmuh nepna, an ngaih nepna nia lang pakhat chu, misual tlawmkai lo te Lal Isuan a ngai pawimawh tlat a, a VIP te an nih tlat avangin Isua hian hetiang hi a rawn kalchhan leh rawngbawlna a nih tlat avang khan a iai si lo va, mi changkang deuh hnena lo cheng tura an ngaih leh an beisei kha misualte hnenah a kal leh tak sak an lo ti a ni. Zakai erawh chu an in an thlen khan engmah dang Isua'n a la sawi lo. Lo chhuk thuai rawh a tia a lo chhuk a. Inah ka thleng tur a ni a ti a, a aw niin a lang bawk a, engmah sawi lo. Mahse an in an thleng a, Zakaia chu a rilru zawng zawng leh a nun zawng zawng Krista bulah kaikunin a inleih baw ta vek mai a. Chumi chhungril nuna simna leh chhungril nuna Isua lawmluhna atang chuan thu rawn sawi chhuak ta a. Tu ta pawh hlep rui la a lehliin ka rul ang a rawn ti ta ringawt mai a, a hlep ru tawh dawn lo tihna a ni. Pakhat te chengza hle ru se zali a ru zel dawn chu a hek hle dawn a, lehbruk in awmzia nei lo tih chiang. Chuvang chuan Zakai hian Lal Isua a hmuh tak a, a thinlung chhungril zawng zawng a fan a, Isua Krista nen nun an lo inzawm tak avang khan Chutah ngei chuan sawi chhuah lo thei lo thinlung turtu a rawn nei ta a, Ka hlep ru reng reng tawh lovang a tihna ni, a let liin ka rul ang. Chu mai pawh ni lo, kan Bible-in Zakai hi hausa tak a ni tiin a sawi a. Chutiangin, ka sum zat ve hi Pathiate hnenah ka pe ang an ti a, a ropui hle mai ka ti. A sum zat ve pawh kha a tam khawp ang tilo. Pathiate lo dawng phak tur ho tan chuan chanchin tha lawmawm tak a ni ta mai a ni. Chutiang taka Isua hma inleihbua a, thinlung rawn puang a, a harsatna zawng zawng rawn leihbua Zakaia chu Lal Isuan a hmuh chuan a lawm zawng tak leh a duh zawng tak mi Zakaia chu a lo ni ta. A va ropui em! Enge Lal Isuan a sawi tak kha? He inah hian chhandamna a lo thleng ta. Ani pawh Abrahama fapa a ni si a. Boralte zawnga chhandam turin mihring fapa hi a lo kal a ni reng a ni, a ti a. Tichuan, an in-counselling chuan zo der a. Zakaia hian simna tuan tlinga simin Isua a lo lut ta. Lal Isua'n Zakai nunah a duh khawp a hmu, a duhthusam a hmu. Chuvangin he inah hian chhandamna a thleng ta. A ni, Zakai hi Abrahama fapa ni reng a ni, hei hi chhandam a ni ta e, a tihna chu niin a lang. A va ropui em! Vawiinah hian Zakaia'n nghak rel tak maia a lo thlir theipui kunga a lawm phah chu a takin a lo der ta a ni. Hetah hianin kan hmuh chu Zakaia nun atang hian zir tur tam tak a awm theiin a lang a, tlemte chauh an sawi ta ila. Pakhatna chuan Zakaia'n a kam dinna leh a neih nunna a hausakna hian hlimna a pe lo. Khawvel sum leh pai hausakna hi hlahṭiamtu sawi angin boralna leh bumna a ni. Mahse, pialral hausakna chu chatuan pawina kan lo ang, a ti a ni. Hla phuahtuin chutiang chu Zakaia hian a lo chang ta. Khawvel sum leh pai hlimna pe lotu an a mamawh zawng zawng lo kalna Isua Krista a hmuh fuh tak avang khan a nunah hlimna, lawmna, thlamuanna famkim a lo lang ta. A va ropui em? Mithiam sorkar pawhin a chhawr officer lian thenkhat phei chuanin thiahhawntu tih hotu tih hi a an dah sang hle mai. Mizoram sorkar anga te tih la commissioner ang in niang te an ti a, tax commissioner ang hi a niang te an ti a. Enga pawh ni sela, khang ho zawng zawng ai khan Krista hnena kal a, mi in an chek so leh an nuihzat pawh a pawisa ta lo va. Chu chuan chatuana nunna, chatuana hlimna leh lawmna, Krista mualpho pui ngamna atang khan a lo hmu ta a. Lal Isua ngei he inah hian chhan dangna a thleng ta. Ani pawh Abrahama fapa a ni reng. Mihring fapa hi boral te zawnga chhan dang turin khawvelah hian a lo kal a ni tiin a sawi nawn a nih kha. A va ropui em! Vawiinah hian Lal Isua kan mamawh em? Isua nei lo kan lawm em? Lal Isua la hlimpui thei lo te kan awm em? Khawvel nawmna kan tih te hi an ngaihtuah chiang ila, khawvel nawmna hi eng nge maw ni le? Mipat hmeichhiatna te, sum leh pai te, a zu leh sa chen te, Hengte khawvel nawmna kan ti a nih chuan a teuh lo mai, min ti lungngai-tu leh min thetchatu, kum khawmei dila min hruaitu tur, khawvelah ngei pawh rethei-a min siamtu, rilruha min siamtu, hrehawma min siamtu a ni tir a pu. Khawvel nawmna kan han tih thin te pawh hi enge khawvel nawmna hi ngaihtuah chiang teh u. Vawiinah hian Zakai ang hian kan mamawh dik tak Isua hi i pan teh ang u. Zakaia'n hlimna leh lawmna thuruk a lo hmu ta, a ropui zia chu Chhiahkhawmtu hna pawh hi a thawk zui ta lo niin thurochhiah chuan a sawi a, a kal zel a sakhaw pu sakhaw rawngbawltu ah a lut ta a, Kaisari Bishop ah a awm a ni an ti a ni. A chim chiang hle mai. Hei hi a ni kan mamawh Mizoram ah hian piangthar testimony nalh tak tak a sawi thin kan kan mamawh lo. Kan hmu fo tawh. A tak taka simna lo chhuak hi kan mamawh chu a ni. El Bethel lai khan tu huan tu suah han sawi ta mai mai la. Khati lai khanin a chite nui ruamah te, officer lian pui pui te, minister, chief minister leh minister mla te kal lo a nei pawh kha an awm lovin ka hria a. An rawn hawng a, an hlim em em a, an testimony pui ber chu car tap tap a kha chite lui khawk rum rumin an zuk au a, mahse langin Zakai anga chiang testimony hi chu kan hmu reng reng lo a ni tho. Ka lo beisei thin a. Tu lakah pawh lep ila a lehli ka rul ang, ka chhung zat ve Pathiate hnenah ka pe ang tih kha 2 khat te chuan awm tal se la aw, kan camping hi hlawk leh zual tur te ka lo tihpui thin a. Chuvangin vawiinah hian a tak taka sim chhuahpui testimony Lal Isua hmuh hi kan va mamawh em? Chu chu kan hnenah hian Lal Isua chu inpuang reng a, ngaihdamna famkimin min an zawng reng a ni. Vawiinah hian Isua hi pawn ang u. Lal Isua hnenah Covid natna damna tak tak a awm e. Lirnghing damna tak tak Lal Isua hnenah a awm e. Lal Isua hi pan ang u. Ani chuan min lo ti dam nasa khawp dawn si a. Vawikhat chu Chicago ah khuan, America ah khuan Chicago tlangval sual deuh mai pakhat hi a awm a. Chu chuanin Kristian te ti duh dah a, Bible te hal a, Lal Isua hming te pawh an chhia lo a. Tichuan sual deuh mai khan a awm a. Mahse langin khatiang reng mai a awm kha chu Amah pawhin a lo ning ta a, kei awm a ti em em mai a, mahse langin sim ngaihna a hre tawh si lo a, a rilru ah khawvelah hian awm tawh lo ila ka tan a tha ber ang tih ngaihdan te a rawn nei chhuak ta hial a, inawhlum te pawh a duh ta a ni. An khua Chicago ah khan Dian Modian chutih lai tak chuan crusade a rawn nei a, an hlim hle mai a. Inkhawm tur mipuite chu a sang tel telin an kal tup tup mai a, biakin lamah an tam em em mai a. Tichuan chu pa chuan biakin atanga hla vak lo ah, Mi hmuh theih turah hian in awk lum ila a tha nge? a ti ta a. Tichuanin a inbuatsaih ru ve reng a, inkhawm chuan kal leh dawn ta a, biakinah an zai ta thup thup mai a. Krista rawn pan ta bo rei duh lovin chhandam tur Aw nem chuan a ko che ngai teh, chhandam tur leh tihfai na zawng che rawn pan thuai ang che bawr rei tawh lovin tih kha an han sa tluk tluk mai a. Chumi an hriat chuan a a awt ve em em mai a chu tlangval sual chuan a a ngaihtuah a ngaihtuah a, amah an sawmna aw ni tein a hre ta a. Kum kha leh chen kha Isua hi ka lo bosan tawh si a, ka kir leh mai thei tawh si lo va, tiin a inruaihtuah neuh neuh a. Chutih lai chuan a chang hlihna kum tam tak chhungin vah bosan tawh mah la, A la nghak reng te ngah ngei muan a thisen a tlan sai ni lo mi a khawngaih zia che sawisel a ni lo tian an sak leh ta khan muang fan reuh mai an an sak khan kum tam tak vah bosan tawh mah ila a tiin a inngaihtuah ta a, a thil tum chu a thlak ta a, biakinah ka hnu berah a va thu ve ta a ni. Chutih lai chuanin Moody-a chuanin Pathianin misualte a hmangaih a chhandam tiin thu tha deuh maiin a lo sawi dup dup mai a. A in a thusawi zawh chuanin a duh apiang mai chamah hian rawn inhlan rawh u tiin hun a awm ta a. Mi tam tak te chu an thut hmun atangin an ding chhuak a, an ding sup sup a, an va inhlan ta a ni. Chu tlangval chuan han ding ve ila aw, min lo ngaidam duh si lo vang a, tiin a inngaihtuah a, ding ngam si lo khan a khur a khur ta mai a. Lal Isua inhlanna chu pawm ve duh lo turah a inngai a ni. Lal Isua'n min ngaidam ve lo ang tiin a ngaihtuah a ni. Tichuan, mi tam tak an inhlan thar zawh chuan thut hmunah an kal ta hlawm a. Chu tlangval chu a hnunawrin an rawn ding hnuhnawh ve a, Mudia hnenah chuan, Ka pu, kei chu i sawi Isua khan min ngaidam ve duh lo vang, a chanchin Ziakna Bible te ka lo hal tawh a, amah zuitute ka lo ti duh dah tawh a, a hming pawh an chhia ka lo lawh tawh bawk a ni, tiin ring takin a au a. Moody-a chuan. Chu tlangval lam chu hawiin tlangval Kraws lerah Isua a awm lai khan heti hian a sawi asin, Ka nak a chhuntu kha han zawng chhuak ula, amah ka ngaihdam tu hi min rawn hrilh sak ang che u. Ka lu a hling lukhum min khum tirtu kha ka ngaihdam nasat zia hi rawn hrilh rawh u. Hmuset taka ka hmaia thil min chhaktu mawlh kha Jerusalem-ah Judate kunnaah a kal ngei ang a, mipui karah khan zawng chhuak kha ula ka ngaihdamna thu hi rawn hrilh ang che u, a ti a ni. Nang pawh tlangval Chicago ka lo kal dawn lai hian Lal Isua'n thu min chah a, Chicago-ah khan tlangval pakhat ka hming an chi rawhtu ka chanchin hriatna bu hal tawh a awm a, ka ngaihdamna chanchin hi min rawn hrilh sak ang che. Min ti asin, a ti a. Mudia thusawi chu a thinlunga khawi ta zar mai a, chu tlangval chuan, Ka pu tak tak maw? a ti a. Mudia chuan, Tlangval tak tak a ni, a ti a. Tlangval lawm lutuk chuan a hallelui vak a. Aw ring takin Mudia lam chu a pan phei ta a. Maicham hmaah chuan Isua'n min la duh phawt chuan min nei hlen tawh rawh se tiin mittui nasa taka tlahin a inhlan ve ta ni an ti a. Lal Isua hian misual ber te pawh ngaihdam thei lo a nei lo va. Amah hnen pana sim a lo kal zawng zawng te chu a lo ngaidam thin. Anin a lo ngaidam ngei ngei dawn che u a, tu pawh Lal Isua hnen pan duh kan awm chuan khawiah mah kal ngai lo i pindanah khan Lal Isua hnenah inhlan la, Lal Isua i thinlung zawng zawngin Zakaia angin thinlung chhungril ruak vekah Lal Isua lawm lutna chutah chuan chatuan nunna i nei ang. Chutah ngei chuan Krista chhandamna i lo chang tawh ang. Chu chu vawiinah hian kan thuchah laipui ber chu a ni e. Lal Isua hnenah lo kal a, an in a ngaidam nasa khawp dawn si che a. Lal Isua ngaihdam nachang tawh piangthar tawh pawh kan ni ang, mi tam tak chu Kohhrana rawngbawltu pawh kan ni ang. Amaherawh chu kan lo bil tawh a ni thei e. Lockdown avangin thla thum, thla li lai kan inkhawm thei tawh lo va. Mahni ina Bible chhiara Pathian kawm lem lo te, nun khawm tawh te pawh kan lo awm palh ang e. Zakai ang hian Lal Isua hnenah i kal ang u, i au ang u. Kan rawngbawlna zawng zawng leh kan thil tih tawh te chu Lalpan a rawn ti thar leh ang a, a rawn chhemal thar leh ang a, kan lo duah thar leh ang a, a Lal Isua Krista chuan kan lo chak thar leh thei dawn a ni. Chuvangin Lal Isua hnenah i pan ang u. He Chicago tlangval nasa taka misual Lal Isua'n a ngaihdamna changa hlim taka awm ta pawh hi hman tlak a ni zel ang tih a rinawm a. Zakaia phei chu sakhaw pui, sakhaw hruaitu a lo ni ta hial a nih kha. Chuvangin. Lal Isua Krista, Pathian rama chaw ei tur te chu an eng a thawl e tih a sawi ang khan Pathian rama lo kal rawh u. A tawp berah chuan Lal Isua te sawi pakhat hi i lo ngaihtuah zui leh lawk hle u. Mi pakhatin ruai a theh a. Tichuan, a chiahhlawh kha a mi sawmte hnenah a ei lo hun chuan a tir chhuak ta a. Tichuan, a va kal ta a. A sawmte hnenah chuan, Lo kal rawh u, tunah engkim pei a ni ta e. A bawi chuanin a va ti ta a. Pakhat chuanin, Lo kal ei ta a, a enin ka kal a tul a ni, mi khawngaih lamin an phatsak ang che, a ti a, chhuan lam a lo nei ta ang. Chhuan lam tel lova kal tur Jakaia nun atang kha chuan a ni a. Lo ka lei ta a, a enin ka kal dawn, mi rawn phatsak rawh, a ti ta a nih chu. Midang hnenah kal leh a, Sebawng tuak nga ka lei ta a, a chhia tha fiin ka kal dawn a ni. Mi khawngaih lamin an phatsak ang che, a ti leh a. Midang hnenah pawi chu kal leh a, nupui ka nei ta a, chuvangin ka kal thei lo, a ti a. Bawi chuan a pu hnenah chung tur chu a va hrilh ta a ni. Inneitu chu a thin a ur ta hle mai a. Bawi hnenah chuan chhuak la, kawtthlerah te, kawngkarah te kal thuai thuai la, pachhia te, piangsual te, mitdel te, kebai te hetah rawn hruai lut rawh, a ti a. Tichuan a va kal ta a. Chung tianga va tia va sawm pawh chuan a pu hnenah chuan, Chutiang chuan ka ti a, hei in a la thaw khawp mai a la ti ta zel a. A pu chuan, Chhuak la, lamlianah te daiah te kal la, ka in khah nan mi han thlem lut hram rawh. Ka hrilh a che, mi ka sawm te khan pakhat maiin ka ruai che an ei lo ang a ti ta a ni. Hei hi pawimawh khawp mai, Lal Isuan min sawm a, a hnenah ei a in turin min duh a, chatuan nun a chang turin min duh a, Lalpa hnenah chatuana cheng turin min duh a, min sawm a ni. Mahse chuan lam dawrawm te te mi tam tak te chuan kan siam a, chuan lam dawrawm te te avangin Isua hmu lovin kan awm thin. Tlangval pakhat pawh khanin a nei zawng zawng thlalama zui kha chu a ram lo a ni. Kan zawng zawng nei Lal Isua chuan a duh tlat mai a, amah zuiah hian tih tak tak a zui. A dang zawng zawng harsatna chu amah min tihfel sak dawn a ni. Chuvangin vawiinah hian kan thinlung Lal Isua Krista tan peih la, a hnenah a ni pawhin tu pawh ka hnena lo kal chu ka hlawt chhuak lo ang titu a nih kha. Ngaite kawngkhar bulah kikin ka din hi, tu pawhin ka aw hria ka hawn chuan a hnenah ka lut ang a, a hnenah zanriah ka ei ang, a ni pawhin a ei ang a ti mai a nih kha. Kawng lo hawn la, Lal Isua lo lut ang. I thinlung kawngka hawng rawh. Vawiinah hian Lal Isua pan rawh, chutah ngei chuan chatuan nunna i lo chang dawn a ni. Zakaia ranga engmah ngaihtuah chang lova Isua hmawktu kan nih hi a va pawimawh em? Chutah ngei chuan kan Lalpa hian kan thinlungah lo lutin Kan mamawh thinreng te, a tana tul leh mamawh te, kan tana tul leh mamawh te chu ngahsain a awm dawn a ni tih hi kan Pathian thuin a min hriattir dan chu a ni. Vawiinah hian keimahni dinhmun a inti lungawi chawp lovin harsatna tam tak pawh kan nei ang eizawnna kawngah te pawh Lal Isua nena eizawn te hi a hlawk a hlawhtling duh a, Lal Isua nena nun ho te hi a hlimawm a, a nuam a ni. Lal Isua'n rawn pan thuai rawh bo rei tawh lovin Isua hnenah kum tam tak chungin Isua Krista kan vah bosan a lo ni thei e. Amaherawhchu Lalpan min nghak reng a ni. Kan hun te i ngaihtuah tai la, kan hri te i ngaihtuah tai la, zankhat thil tu ah pawh Lal Isua nena i tawk hman lo a lian mai theihna dinhmun ah kan lo ding mek bawk a ni. A, tunlai te hianin thil mak tak mai chu heart attack tih te a tam ta hle mai, na lawk lem lo te an lo ti thut a, an lo thi ta fo mai. Kan awm dan tur hi engmah kan hre pha lo va, Hun tha kan neih lai hian Lal Isua nen nung dun ila, eng pawh lo tawk ta ila, Isua ah hlim tak leh lawm taka chawl thei turin i inbuatsaih ang u. Lal Isua Krista min hmangaihtu, engmah pui lo leh hau lova min pe thintu, min nghak rengtu hnenah i kal ang u. Pathianin a thu malsawm rawh se. Amen.